Zpm a sawrkarna chhan ber hi Mizoram zpm a lo sawrkarna chhan ber eng nge kan tih chuan a bul ber chu sawrkarna tla ta mnf sawrkar chet chhiat vang kha ni maw? Mnf a sawrkar chung san hi 28 leh 23 inkar an chet chhiat lutu vang khan Mizoram mipuiin an beidawng a, chumi vanga zpm hi lo ding chhuak mai ni. Tichuan zpm hi ram hi tal an kal ang chu maw ka an ti a hei, mahse beisei an thak lo lutuk a, tunah chuan khutah engmah ni tawh lo tur kan ngaih Congress chu an phu tan leh tlat mai chu hei pawi ka ti hle a maw, Congress an phur ber zpm a ni a engmah ni lo Zoram mipui laka beidawnna mipuiin kan sorkar laka beidawnna an nei tang hian Congress in tunah hian an phur hle tawh a, hei hi zpm sorkar a ni tur ang a ni lo vang a ni tih hi kei ka hmuh dan a ni. Mahse Congress hi chu eng pawhin phurin eng lo mahse ka huh phur lem lo. A chhan chu an thu leh hla tun tuna an chham hi mipui hma a intiam ni hi a inzawrh leh ni hi NLUP tha mi an ti leh a ni. Nuai khat an sem leh ang tihna a ni maw? A nuai khat chu an sem ve mai kha maw? A chhan eng nge? An sem thei na chhan chu hei ngaihtuah ula kan budget Mizoram budget atang chuan nuai khat sem chu a thei lo hrim hrim. Thla 12 ah thla sawm thla hnih ei kan nei thla sawm thla sawm ei chu Delhi ah kut dawr a ngai thin. A nuai khat sem chu thil theih a ni lo. Zoram budget atang chuan, Mizoram state budget atang chuan mahse in 20 te 50 te 70 lek lek kan thlan ta chuan a thi ve mai. Mahse family 10,000 chuang 20 30 thlanga nuaih khat sem chu thil thei lo ni kan budget atang chuan. Mahse Congress ho kha an thei si ni. An thei na chhan chu khati lai khan Central ah Congress a sawrkar lai a nia, kha 2020 2014 ah bjp kha Central ah Pu Modi leh Paul te khan sawrkar chauh ni. Chumi hma chu Central ah Congress a sawrkar a ni. Hetah State ah Congress a sawrkar a ni. An sawrkar chhung khan project an siam a, NLUP thumi nuai khat sem tur khan project an siam a, chu chu an pute an zut thawn a, an pute an lo pawm sak a, tichuan Planning Commission of India ti lai kha chuan Planning Commission of India awm lai a nia, Planning Commission of India lamah an thawn a, an pawm sak tawh a ni. Tichuan MP kha 2040 ah kan inthlang a, bjp Pu Modi lah pawl te kha an lo sorkar ve a ni. Congress in a pawm tawh, Congress sorkar hmasa in a pawm tawh, heta Planning Commission pawhin a sanction thei tura in ready thlap tawh, cancel sak leh mai kha tha an ti lo avangin a kartlanpui mai mai teh se an ti avanga kha Mizoram mla 28, 28, 60, 70 chhuk vela inthlan dawn lai vel khan nuai khat an sem thei hram a ni kha. Kha kha khatiang khan an sem thei tak avang khan mipuiah tunah hian thu dik lo zirtirin NLP themi kan sem leh an ti a ni hi. Mahse ngaihtuah teh u, tunah Central ah bjp a sorkar tawh si a, bjp hmelma lian ber chu Congress a ni si a, Heta state ah Congress sawrkar pal pawhin an zuk dawr tur chu Pu Modi la pawl te khan ni dawn a, a rawn ngai an rawn ngaihsak tawh dawn lo, an rawn pe tawh dawn lo tur thil chiang a ni maw? Chuvangin mipui te Zoram mipui te hian thil kar hmang thil awm dan hi an hriat ka duh hle a ni. Chu chu pakhatna, tin pahnihna hei Congress ho hi thu dik chan ve hmangin tunah mipui an zirtir leh a ni. Chu chu pawi ka ti khawp mai. Eng thu dik lo nge kan ti nih chuan hei tunlaia zawk kal kan ti mai, Zi ram zi kan tih kha a short form a nia, a long form chuan Rama kha Rozgar a nia and Ajivika Mission tih a nia. Kha kha ram tih a lam tawi tur a nih avang khan hei Hindu ho Pathian lam rik tur kha in ngai tlat a, hei Congress spokesperson pakhat Champhai vela va thusawi phei chu a thusawi phei chu a Hindu ho hi an Pathian hi lam tir an tum a, zawpka kan thaw dawn chuan VCU a an tlang au ung a, khale khale lo in thaw ro le vawiin vawiin chu Zi ram zi hna kan thawk dawn tih la tlang an au ung a tih zawng khan mipuia a zirtir leh a ni. Khatianga ram tih. Vai Pathian hming lamna an ngai an ngai nih chuan a short form kha hmang lo sela maw a long form in kha kha lo kal rawh u le vawiin chu Rozgar and Ajivikas Mission Gramin kan tho dawn i tih a au mai se tikhan thil thu dik lo thil dik ni si lo Chan ve hmangin tunah hian Congress chu mipui an zirtir leh a ni. Chuvang chuan an duh chuan an duh loh chuan an duh tlat lo leh zawk kha thawk lo mai se maw? Tin hei a awm lo a awm lo a kan awm thei lo ngaihtuah teh u. Computer te hi tunah office ah kal teh u computer lovin hna thawk thei lo inah te pawh keini pawh kan ni tho. Computer thluak pawimawh ber pakhat chu. Random eng nge ni kha? Random access memory tih a ni. Chu chu a lam a short form in ram an ti ve a ni. Hei 12 GB ram tih te, 60 GB ram tih te maw? Hetiang te hi Congress chu an hre lo nia. Hri lo lo mai ru an ho leh ang e aw. Nge in hrilh pal nih chuan computer kha an paih leh ang a, maw khawvel changkan hmasawmna a in thei tawh lo vang chuan hrilh lo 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 la, in computer hmanah khan Pathian thu a awm e ti mai tawh u. Chuan thu dik lo hmangin tunah hian mipui an zirtir leh a ni Congress maw mahse Pathian zarah Congress hi chu hu phurh turah ka ngai lo. Tin zpm leh mnf ho lah ti hian an ni tawh sia hei an man lah in an man a inbei tawk a tunge thiam Chang dawn tunge thiam dawn tih pawh hi a en thei tawh loh hi maw ti hian an awm Mizoram mipui tunah an laih tan tawh a ni. Chuan an beisei awm chhun chu bjp ah chauh beisei an nei tawh. Kha hmannia Union Home Minister leh Home Finance Minister in kha budget a phar a, budget a phar tanga khawvel India lo hmu dan hi khitah khitah India an hmu tawh a ni. Maw? Tin, hei kan hre theuhngin tunlaia America President Donald Trump ina tariff chungchang hi inhre vek ang a, tariff tih awmzia chu tax chi kha an ni, tax tihna a ni. Hei a ram chhungah chuan tax kan ti a, sorkar ina thil a va khawn eng emaw awm hi tax kan ti a ni. Mahse foreign to foreign a va nih kha chuan tax tih tawngkam hmang tawh lovin tariff an ti a ni. Tichuan America President chuan i ti thei takin hei tariff sang tak hian ram tin atangin a khawn ve mek a, America chauh ka hmangaih a ka ngaihtuah e tia tariff sang tak a khawn ve mek a ni. Tichuan India phei chu 25% khan min khawn tawh reng a nia. Mahse hetah Russia ho oil a lei sak reng avangin 25 dang ka bel e tia 50 lai mai tariff, tax, a khawn a ni. Mahse Pu Modi la pawl te chuan an chhang duh lem lo. Pa takin an ti tur an hria, ngawi reng an ti tur an ti tho maw? Tichuan heti lamah America hian tariff 50% mil lak cover turin hetah EU ho, European Union ho te nen tikhan inhmukhawm kha Free Trade Agreement an sign mai chu khami zan kha ka biala englo thingtlang pa pakhat phei chuan khami zan chu Donald Trump mu thei tawh lo a ti. A rilru nal lutuk a, pawi pawi a ti lutuk a, a nupui bulah pawh a mu duh tawh lo a ti. Zingah an tho a, veranda tikhan a tei kual a, Modi kha phone a duh a, mahse zing dar sarih sana en a, zing dar sarih nia Delhi chu dar sarih chu a thim ri si a, tikhan a tei kual a tei kual a, dar sam lo rui hian a lo rik hian phone a la a, Hei thianpa Modi a zu ti a, enge ni ta a, agreement kan sign ve ngai ni hi. A rawn ti a, heti tlat chuan a pawi hle nen Pu Modi a rawn ti a, chuan hman pawh takin agreement a sign sak a, tunah chuan 50 atangin 80 ah tariff a ti tlak leh hi Donald Trump in maw helam EU te nen agreement kan sign helam America 15 atangin 18 a tawrh thla leh hemi atanga mithiam ho ina India ram economics awm dan tur an sawi lawk an hmu lawk chu Tunah khan present India ram hi khawvel economy lian ber a palina awm mek a ni. Kan thil nei hi, kan sum nei duh zawng hi trillion four, 4.5 a ni. Chu chu a palina kan ni. Kan chung chiah a Germany an awm trillion 4.7, 4.7 trillion chu kan chung chiang ah, kan chung chiah a. Tichuan a chung leh ah a. Hina China an ni, an ni hi trillion 19.5, 19.5 trillion an nei mek a ni. Tichuan a pakhatna chu America an ni a, trillion 30.50 a ni. Chu India chu thil ti thei economy ram hausa tena a palina kan awm mek a, mahse kan thil nei chu a hlu zawng chu GDP chu trillion 4.5 chauh a ni. Kan China chu 19 a ni a, China leh keini ka inthlauh ni hi a let li a let nga deuh tho kan inthlauh ni. America phei chu a let riat in kan thlauh a thil nei khi maw ka inthlauh lutuk. Mahse kan budget hmania Union Minister ina Union Finance Minister ina budget a lo phar tih chuan he ti lamah EU te nen tariff chungchangah tikhan Hei agreement trade chungchangah agreement an sign, America President nen tariff chungchangah tikhan an sign tu kha chuan hei mithiam ho thlir lawk dan chuan kum sa tun atanga kum 30 ah Indian neih thil nei hi GDP hlu zawng hi trillion 30 ah eh 40 ah a chho dawn an ti. Tichuan nakinah chuan kum 50 hnuah chuan khawvela hausa ber chu China ni anga India pahnihna USA pathumna ti thlang an ti a ni. Tunah India hi kan thil nei chu 4.5 trillion te chang reng ni chu chu pawh chu India ram khawvela GDP pawisa ngah hausakna lamah palina kan awm chhum mek a ni. Kumin kum 2010 kum sa kumin kumin ka ti kum 2018 ah Germany hi kan leh pel leh anga keimah pathumna khawvel ram hausa pathumna kan awm dawn tih hi mithiam hun hmu lawk dan thlir dan a ni tih kha kan inhriat tawh sa mah ni se kan share leh duh cheu a ni. Tichuan India ram ropui tak min hruaitu Pu Modi leh Paul te khu ram hmangaihtu, thingtlang hmangaihtu, mirthi hmangaihtu an ni a, khawvelin an ngaisang a ni, India mipuiin kan ngaisang a ni tih kha inhriat tawh sam a ni se ka sawi nawn leh duh a ni. Hei tunah chuan Congress chu Delhi an zu en a, khu Pu Rahul Gandhi lah pawl te khu engmah a ni lo, thu thu leh tur an ni lo tih chu khawvel hmuh dan a ni mai. Maw beisei an nei lo, inghahchhan an nei lo. Tin zpm leh mnf hi Bjp nghahchhan ang hmangin tunah intlan siam mek a ni tih hi inhriat ka duh a ni. Maw zpm leh mnf hi bjp tho ni min nghahchhan an tum an tum ber chu ni. A intlan siam mek a ni tih hi inhriat ka duh a ni. Chuan bjp a kan awm hi a dik chiah a fu chiah a, a kungpuiah kan awm a ni. Mnf te zpm te chu state ah ruling len rih mahse kan zar tur der a ni. Keimahni atanga peng leh chho tur te an ni tih kha tlem khan sawi ve duh a nia. Aw Pu Chairman chu chu ka sawi thei tawk ni rawh se aw ka lawm e.